Tuna Pathian thu kan zir ho leh tur hi eng nge i mamawh i ni dawn a? Ka rawn sawi fo tawh thin angin tawngtai a nen thinlung leh tih tak zet a lo dawngsawng leh turin kan ngen che a. He khawvelah hianin mamawh hre miah lova nung hi kan tam em em mai ni. Chungte chuan eng nge kan mamawh ber? Hausakna te em ni? Dam reina te em ni? Khawvela kan awm chuan kan mamawh nge ni a? Hmingthanna te, larna te, celeb han nih te, khang ang thil chi hrang hrang sport lama theihna sang tak neih te, A in leh lo tha tak tak neih te kha em ni kan mamawh ber? Enge i mamawh? Enge ka mamawh? tih hi kan en ho tur a ni. Hmasain Pathian thu lo ngaithla ang. Chanchin tha Luka ziak bung 12 chang 23 leh 30 thu hi, Tin, in ei tur te, in in tur te zawng suh u, tui lai rap angin awm pawh awm suh u. Khawvel hnam tinin chung thil zawng zawng chu an zawng thin ni. Chung chu in mamawh a ni tih in pa in a hre si a. A thu kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Khawvela mihring te hianin kan pian tir atang hianin a a nuam lam kawng hi zawh kan tum vek a ni tih la kan tisual awm lo ve. Hlimna te, lawmna te, lungawina te zawngin mitin mai kan phe sual sual ni berin a lang a. Nimahsela, mak deuh mai chu chutianga he khawvel thila hlimna te, lawmna te, lungawina zawnga chu chu an mamawh ber nia inhria chung mite chuanin tun thleng hian chu chu an la hmu miah lo. An mamawh dik tak an la hmu miah lo. Hlimna dik tak chu chutianga zawngte chuan an la hmu miah lo mai ni. Engati nge kan hmuh lo? Hlim kan duh a, lungawi kan duh a, he khawvel thil kan zawn nasat tehlul nen engati nge vawiin ni thleng hian kan la hmuh loh kan tih chuan kan zawnna hmun hi a dik lo a ni. Zu hmunah te kan zawng a. Ruihhlo awmna damdawiah te kan zawng a, hausakna sum leh paiah te kan zawng a, khawvel min thanna larnaah te kan zawng a, nula tlangvalna thilah te kan zawng a, kan zawnna hi a dik lo. Chuvang chuan kan hmu lo va, hmuh a hnekin tam tak chu kan chhiat phah zawk fo thin. Lungngaihna nasa zawkah kan tlu lut ta thin a ni. Hei a pawi em em mai. Khawvela lal ropui ber Lal Solomona meuh pawh khan he khawvel thilah hianin hlimna te, lawmna te, lungawina te a lo zawng ve tawh a ni. Mahse, a hmu lo chiang em em mai a, amah ngeiin a hmuh loh thu kha a rawn sawi a ni. Thil zawng zawng engmah lo mai a lo ni a ti. Vawi 23 ngawt mai kha a rawn sawi lang a ni. Zu leh drugs khawvel nawmchenna leh khawvel ropuina ah te hlimna kan zawng fo thin tam tak chuanin chu chu kan dam chhan kan mamawh ber niin kan hria a. Nimahsela chutah chuan kan mamawh chhanna chu kan hmu zo chuang si lo a ni. Awle he khawvel he khawvel thil mamawh chhanna he khawvela he khawvel thila mamawh chhanna zawngtute chuan an nun chu lungngaihna leh mang an neiin an ti khat fo thin a pawi em em mai ni. Thian pathum hianin vat tawk i Canadian Geese an tih hi i kah tumin khawvawt tak mai karah an kal chhuak a. Tah chuan lawnglengin dil chungah chuan an kal zel a, an chuanna i lawng kha feet 16 aluminium i atanga siam a ni a. Tichuanin an lawng kha a rit bawk si a, tui khan a chim lek lek mai ni. Tichuan le an chungah chuanin va tawk chu a rawn thlawk ta a. Pahnih chuanin an silai chu an han met puak nghal thawt mai a, tah chuan chiang tak maiin va tawk chu an han kap fu ni. An lawng lamah chuan va tawk pakhat chu a rawn phe thla ta vawn vawn mai a, pound 35 vel zeta rit hi a ni a. Darkar khata mel 90 vela chakin a rawn tla ta vawn vawn a ni. An lawng chu a rawn deng dawp mai a, an pil dawn ta mai a, an mang ang em em mai ni. Awle, chutiang deuh bawk chuan he khawvel thila mamawh chhanna zawngtute chuan a tawpah keimahni nge hi chhiatna kan intipil fo thin a ni. A pawi khawp mai. Kan mamawh chhanna nia kan hriat kan va buaipui a neih kan tumna lamah khan he khawvel sual tuipuiah hian kan pil thin a. Chhan theih lek lovin a then chu chatuan boralna ah te kan luh phah a ni. Awle hlimna kan tih te hi a zawn a zawn chi a lo ni miah lo mai a. A ram leh felna zawng hmasa turin kan Pathian thu chuan min hrilh a. A ram leh felna zawng rawh u tichuan in mamawh thil dang zawng zawng chu ka pek belh chah ang cheu tiin min tiam a ni. Tichuan hlimna dik tak nei tur chuanin A ram leh felna kan zawng hmasa dawn a ni. Tichuan a ram leh felna kan zawng a, chu a ram leh felna kan hmu a, a Lal Isua Krista nen intawhna inleichina ropui tak mai kan neih chuanin hlimna khan min rawn zawng hmu tawh zawk dawn hi a lo ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Awle hlimna kan tih chu khawiah maw awm? In leh lo tha tak tak nei ah te em ni? Nge sum leh pai tam tak nei ah te, khawvela milar nihna ah te, ah nawmchenna ah te em ni? Limna kan tih chu lo awm. Lord Byron-a chuan, Rulhut panchhia leh lungngaihna bak chanvo ka nei lo, a ti. A va rapthlak em tiraw? Hausakna sum leh paiah maw kan mamawh chhanna chu awm hlimna chu? Jay Cloud-a American millionaire a ni ti hian a ti, Khawvela mi rethei ber ka ni hial awm e a lo ti. He khawvel sum leh pai neihna lamah chuan millionaire a ni. Nimahsela a thlarau nun kha a rethei ngawih ngawih mai ni, a va pawi si em turu. Hmingthanna lamah em ni, celeb lamah hian em ni hlimna chu lo awm? Kan lar anga mite min ngaisang a, celeb kan han ning a, tah chuan hlimna kan hmu a, kan mamawh chhanna chu tah chuan a awm ning kan hre thin ni turu. Mahse maw, Lord Beaconsfield chuanin ti hian a ti, Vanglai ni hi tihfuh lohna in a khat a, puitlinna hi theihtawpa sual chhuah tumna in a khat a, tar hun hi Inchhirna in a khat a lo ti a ni. A va pawi teh lul em tu. Hneh ropui tak chan hi em ni ang? Kan thil tihna apiangah hnehtu nih zel, infiamna te hnehtu ropui tak nih zel hi em ni? A, kan mamawh chhanna awmna chu, hlimna kan hmuhna tura chu Alexander the Great a kan hria a. A hun lai khan a khawvel hriat zawng zawng kha a hneh fai vek mai a. Tichuan, a chanchin an sawina ah chuan hneh zel tur a nei lo va, a tap hial a ni an ti. Awle, Samuel Gordon-a chuan tian a ti a, Hlimna tak tak chu Isua chauhin a pe thei a ti. A va dik tehlul em tiru. William Vanderhaven-a chuan tian a ti a, Hlimna hi buaina awm awm loh vang ni loin Isua Krista awmna a thleng mai thin a ti a va dik teh lul em. Chu hlimna chu Lal Isua Krista awmna hmunah a awm mai thin. Lal Isua Krista neitu, tuna ka nung hi keimah ni tawh lovin Krista chu keimah hian nung tawh zawk a ni tih nun inneih chiahah khan hlimna chuan a rawn zawng hmuh cheng a. Chu Lal Isua Krista i neih mial chuan Lal Isua Krista awmna chenna ah chuan hlimna hi a lo awm thin. Tlakchhamna karah pawh lungawina te, natna karah pawh hlim taka awm theihna te, kha nun, thlarau nun hausakna ropui tak mai kha a ni. Pathianin a min pek a tum chu ni. Chu chu Lal Isua Krista neitute nunah hian a lo awm thin a lo nih chu. Awle, kan mamawh chu eng nge ni? A nih chuan, kan mamawhna chu eng nge ni? Kan mamawh chhahna chu ni leh khawiah nge awm? Kan mamawh chu hei hi ni, hlimna dik tak kan mamawh a, chu hlimna dik tak chu Lal Isua Krista hnenah chauh a awm a, chu hlimna chu nei ve turin Pathian hian min duhsak ngawih ngawih. mai a ni. Min hmangaih lutuk a, hlim taka awm turin min duh a. Aw, thalai te pawh, thalai te u, a hlim takin awm ro aw, in that lai nun te pawh chen ve ro te a ti. Hlim te hi a phal a Pathianin. Hlim tak kan fate an awm chuan nu leh pa kan lawm thin ang hian khawvela hlim taka hlimna dik tak nia kan awm hianin kan pa vana mi hi a lawm em em thin. Chu hlimna dik tak chu nei tur hian min duhsak ngawih ngawih. Tin neih ngei pawh hi kan tum tur a ni. Pastor pakhat hianin a sermon tur a buatsaih a ni. Chutia a inbuatsaih malh malh lai chuan a fapa kum nga mi lek khi a bulah chuan a rawn kal a ni. Tah chuan leh a pa chuan a fapa chuan a ti buai ang tih a hlo avangin banga khawvel map an tara kha a pawt thla a. Tah chuan a thler sawm vek a, a fapa hnenah chuan Bawihte hei lo va remkhawm ta che tiin a pe a. Tah chuan a fapa chuan a piah lawkah chuan a keng phei a, a va rem ta a ni. Nimahsela mak tak mai chu minute nga a ral awr ang tihah chuanin a fapa chuan pa ka rem zo tawh an rawn ti ta mai a. A pa chuan mak hi ti em em mai. Puihte, i va rem zo hma ve engtin nge i ti tiin a zawt a ni. Ta chuan le a fapa chuan pa map hnungah khan maw Lal Isua Krista lem a lo awm a, Isua kha ka rem dik ka rem dik thlap a. Tichuan khawvel kha a lo inrem dik ta thlap mai a ni tiin a chhang a ni. Awle keini pawh hlim kan duh chuan kan nunah Lal Isua Krista hi i rem dik ve ang u. Kan nu Lal Isua Krista kan rem dik phawt chuan kan mamawh chhanna chu kan hmu ngei ngei ang. Lal Isua Krista nen intawhna ropui tak nei turin inbuatsaih ila, he Covid 19 in a min tihbuai lai, lockdown khawvela kan awm lai hian i mamawh chu ei leh in a ni lo a nia aw. Sum leh pai te i mamawh ber a ni miah lo, chenna in nuam tak te i mamawh ber a ni lo, he hri laka him zel te i mamawh ber a ni reng reng lo, i mamawh ber chu Lal Isua Krista a ni. Chu Lal Isua Krista i neih chuan ani chuan a veng dawn che a, a humhim dawn che a, tlakchhamna karah pawh, tramna karah pawh thinlung hlimna, lawmna tam tak he khawvelin a a sawifiah zawh loh hi i lo nei dawn a ni. Chu nun ngei chu lawm Pathianin nei tura a duh che ni. He hripuina min tihbuai lai hian lockdown hnuaia kan awm lai hian maw khawngaih takin ei tur i buaipui tluk tal khan Lal Isua Krista hian buaipui ve teh. I mamawh i buaipui tluk tal khan Thlarau Thianghlim i han buaipui ve teh a va ropui dawn em. A tawp berna tan thawkhat lai khan Kum rei a kum nga kum ruk vel a liam tawh mai thei. Chia vang dawn an ti a. He Zoram khawvel hi kan buai em em a, chi kha neih loh kan hlau va. Tah chuan le dawrah a pocket khat cheng sawh pathum sawm pali man ni thin kha sawmriat ten an hralh. Khatih lai khan ka ngaihtuah thin aw kan Kristian na te a va han mak ngai em, kan lakna a to pawh ni lo a vang dawn an ti a vang ringawt. Maia cheng 14 15 man 80 te kan han hralh duh te kha kan Kristian na te khawiah nge awm ta? Aw kan nun hi a va han tak lo em tih te ka ngaihtuah kha lam kha chu duh tawk ila. Tah chuan le a cheng 80 ten an hralh a, an intlar nghek ngawt chang lo tam tak an awm a ni. Kan naute pakhat phei chuanin An pa zin kha phaia zin kha chi a vang dawn rawn lei rawh a ti a, bag khat a rawn hawn niin ka hria. A lo vang leh ta si lo va, an liak rei ve khawp ang. Awle, khatih lai ka rilru a awm chu chi neih loh kan hlau va, chi neih loh hlauin kan buai a, kan phe sup sup. Aw, chi nei lo kan hlo ang tuk tal hian thlarau thianghlim hi ka nei lo vang a tih hlau hian han buai ve ta ila a va ropui dawn em tih ka ngaihtuah a ni. A nihna takah chuanin chawlh ni tuka kan thawmhnaw hak tur kan buaipui tluk zet pawh hian thlarau thianghlim hi kan buaipui tlat lo tam tak chuan. Naktua kan ei tur kan buaipui tluk zet pawhin thlarau thianghlim kan buaipui tlat lo. Kan fate mamawh kan ngaihtuah tluk zet te hian thlarau thianghlim te hi han buaipui ve ta ila, Lal Isua Krista hi han buaipui ve ta ila a va lawmawm dawn em ti ru. He hripui karah hian maw chutiang tak chuan Lal Isua Krista hi lo buaipui la, thlarau thianghlim hi lo buaipui la. Chutiang tak chuan lo awm chu ni la chuan maw em em hian unau i buai lo vang, i mang ang lo vang. Hawh u, he khawvela kan awm chuan kan mamawh ber chu Lal Isua Krista chauh hi a ni tih hi chiang nawn leh ila. Chu Lal Isua Krista ah chuan hlimna dik tak a awm ni tih hriain he hripuina min tuam mup mup lai hian He khawvel ina kum 2020 chu a kum chhia tia a chhinchhiah mek lai hian i tan leh ka tan chuan kum duhawm tak a lo ni thei. Lal Isua Krista nena a kan intawhna kum, chiang zawka Lal Isua Krista ka neihna kum, Pathian Thlarau Thianghlim pawlna duhawm zawk ka channa kum atan hian Aw, Pathianin min buatsaih sak thei a ni tih hre reng chungin kan mamawh chhan hi Lal Isua hnenah awm a ni. I mamawh ber chu Lal Isua Krista chauh hi ni tih hi lo hre nawn leh ang che. A thu kan zirte kan zata Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.